le ngai thatu te in vain chibai leve kule man lai hian anapote mi a khwa tere te maya chuan changchiam tu fina hi a oma birthday cake tele changji sang te asiama a changchiam te chu a tui thei em awang le ama chu midik le nilom tak mai a thil sal chwa tura piang te thlap mai thin mi ani wang chuan mi te chuan a dura thil le chu nuam an ti in a tui em buka wang chuan an zung chang thin hle ni fina chuan a chang sal chwa tur te reng chu uluk takin abuk deuh thlap kher thina ama dor tu te bukling lava leitir chu adu ngai reng lava ni chutiang mi mirin om tak mai ani wang le ama dor tu piang te bellim taka lo chhun thin mi ani wang chuan adur chu englai mai po chuan alun em reng maya abik takin Angel Nikolai ni alo thlen phe chuan a chang siam te le turin ador bula chuan thui takin anin tlar put mai thin ani Angel Nikolai ni alo thlen chuan fina chuan a chang siama chuan Angel Nikolai lem chu moi tak mai hian a han siama chu mi te chuan an lom em awang chuan leitumin an ngak thup mai thina chu mai baka chuan a chang ur rim tu em mai chuan an khuwa ko thler din te chu fanvelin chuan mi te chu arun hip khom thina chutiang chu ani wangin nikhata asal chuan te chu adam tham thei em maya hausak pu a hausa chakhle reng bokani tu kha chu Angel Nikolai ni alo thlen chuan ador ko ta chuan a chang siam lar em mai Angel Nikolai lem chuan na chang tui tak mai chu leitumin mi te chu dor chunga chuan an ron lut ngal sapa anin tlar lai te chuan no pang ho te chuan ei an chak to zia te alem moi tak mai mu an chak to zia te in shir tonin an hun alo thlen hun chu an ngak lel tlang hle ni ti chuan an mani hun alo thlena Angel Nikolai lem chuan na ain do te an han lak zel nowa chuan me cheno pang tere te mai hun hi alo thleng ve ta a me cheno pang te chuan fina hna chuan kapu khonga in ka chang tur min lo pe ve to te ti in a han ti la fina chuan atet em awang chuan alo hungal mai lawa ngoi ro min lo che thiam luk te khoya nge oma ka mu thei mi alo che ni ti pa in a han hoi kwal vela chu me cheno pang te chuan heta hian nuailam hi lo en ru ti pa in aban chu alo vai lo lawa fina chuan lo mu in o min ngai dam ru ka ti palani ka lo mu lo che lum eng change ka lo pek viang che ti in a han zota chu me cheno pang te chuan Angel Nikolai lem chuan na dorzon khat ka du ni ti in alo changa fina chuan ole te reng mai min lo ngak luk ro ka re lawang ti a lo changin bom chunga chuan Angel Nikolai lem chuan na chang som pani chu uluk em a han rema me cheno pang hne na chuan a peta a chu me cheno pang te chuan chang chu uluk taka alo en wang nuwa chuan fina hne na chuan ma che kapu I chang min pe khi som pani chawalu mani min la pekim lavani dorzon khatur zo kalum a hanti a fina chuan o ni e chu de kalum dorzon khat chu som pani ani wangin som pani chia ka pe che ni ti in alo changa me cheno pang te chuan ma se kanu chuan dorzon khat chu som pathumani ti in min rilani chu wang chuan khonga in pakhat min lo pek bel le thengim ti in fina hne na chuan a han soi le ta a fina chuan poi ka ti hle mai ke chuan min dor tu te hi adik chatin ka le tir thina a ai ta memo a ai tle memo ka pe ngai lawani chu wang chuan pakhat chau po ni che
ka bel thei lo che ni a chan chu dor zon khat chu som pahni animia walom tiin me cheno pang chu a shila fina na apek bel du lawa wang chuan chu me cheno pang te chu lung che em mai hian a chap ta wak maya chu vele chuan a hnunga ding nu pakhat chu lo tlan phein me cheno pang chu chap to lo turin a han thlema ti chuan fina hna chuan enga tinge pakhat chau chu ipek bel le mai lo itan heklu tukna thampu ani chuang hleinem mole a han ti a fina chuan mi zong zong po in dor zon khat chu som pahni ni ti an hrepe kalhom chu wang chuan ke chuan adik takin kape mai ani e ti in alo changa chu nu chuan ole chu tiang po chu ni che ke chuan dor zon khat chu som pathum ani ti in kasoi ani chu wang chuan he me cheno pang hi a hlimna turin pakhat chu han pek bel le mai ru chu thil har sa pu ani chuang hleinem mole alo ti vele a ma se fina chuan chu ka thei lawani poi ka ti hle mai adik chia lo chuan tu ma ka pe ngai lawa atle me mo atame mo in ka ti danglam ngai lawani ti in alo chang vele tlata chu nu chuan pufin nang hi changsiam tu rinom tak pu ilong ni theye ma se iril ru alo te hle mai tu na chuan idur hi ama ang khan alun to mi alawang me chno panglung oina na pakhat te chaupo ipek bel phalawa wang hian tu na chang chuan idur hi ama ang khan alun le to nga yin karing lawani tia so yin lung oi lo ti sha takin ama chang tur po leve ta lo chuan dor chunga chang chuan a chuak ta nal maya me chno pangte po chuan lung nur em chung chuan alo chui chuak ve naka fina chuan ati makhle mai ke chuan adik che in ka pelo mole ti in ril nuam bak lo chung chuan a thlir zui renga ma se makdeu mai chu chumi tu ka chang chuan thilum dan chu adang lam tatlat maya fina chuan uluk em a changti a han siam le po chuan a then chu a sak em a a then chu a thur deuh tlat mai boka chu wang chuan a changron le tu mi te chuan an soi sel ta sup maya a chang siam chu a ma anga a tui to lo thu te a sak em awanga an ka te a kham vek thu te le a thura wang te a an ha te a ti jim thu te soin a dura chuan changle tura an lokal ngai to lo thur thu te mi then khate chuan an soi hi alani ti chuan chu khuwa mi zong te chuan fina chang siam a ma anga tui to lo thu chu an lo she ta zela chu wang chuan a dor chu a lo lun lo sot em a ama a dora changle tum tu te an in tlar thui thin te reng nen tu na chuan a dor chu a re in a re thua ap to mai ani ti chuan fina chang siam tu lar em mai loading tak chu a lo tla che chan ta a chuan fina chu ati lunga in amang ang chan ta hle maya engtin nge mo ka han ti ta kang le o khanu me chano pang te wanga min hau shep tu khan an chia min lo ani hi ti in angai tu rawa aril ru chu a shiomin amang ang ta hle ni ador chu ama ang chuan lun to lo ma se fina chuan a thei top choin changte chu ala urve changa a chang siam chu ama angin a tui to rawani ti la shebe lo te mi then khate chu an lo la kal ve pheu chawa ma se an ni po chuan changte chu ama angin an tui to rawani ti lo she chuak ve le zelin an lo kal non du to ngai bi kalawani chu tiang chu thilom dan ani wang chuan fina chu alunga yin abe dong chan ta hle maya kum khat alo ve nuwa chuan angel nikolai ni chu alo thleng le ta a chumini a po chuan fina chuan mi tui motal an local be sein angel nikolai lem chuan na
chang tui hmel tak mai te chu a thei top chhoin a han siam le ta a ma che ni lenga alo nga ve fan nuwa po chuan tu ma a chang le turin an local talawa tlai alo ni chuan lungnur tak chungin a in lam panin a kir le ta hnak nakani chumi jana chuan fina a han mu thil ve le chuan mu mang hi alo neya amu manga chuan adura lo omin Angel Nikolai lem uluk taka a siam cha de chu ovina chuan alo urvel meka ma se a chang ur te chu a fu thei reng lo maya a u dum ruam zel maya chu fina chuan makati in mangang mai hian Angel Nikolai khunga in min tran pui ti in a han out awak maya chutia a han chei zo ve le chuan a dor atang chuan hruai chuan ni in mun pakhat no pangtam ti an lo om na hmuna hian a lo om ve reng maya chulai hmuna chuan Angel Nikolai po chu lo om ve in no pang ho te ne na chuan thilpek hi a lo sem meka no pang ho te ne na chuan thilpek te chu pakhat ai tamten pehlum ma se abula thilpek ada khom te chu akiam thei chuang reng lo maya chu fina chuan lo en ve rengin mak alo ti hle maya Angel Nikolai thil phal zia te a mu chuan a ril ru an ne in a thil pek dong tu no pang te an hlim mel mu te chu nuam a ti hle ni chutia finan mu nom ti taka alo thlir reng la chuan abula chuan mi pano pang te pakhat hi lokalin fina no pan lai lem hi arun en tira fina chuan makti chunga hei hi tunge ni tia a han zo chuan mi pano pangte chuan a zona chu chang lovin akal son le ngala Angel Nikolai bula chuan avakal phei le ta a fina ava hoi phei le chuan mi pano pang ho jinga chuan ama le ma chu in mo ve in mi pano pang ril ru thiang nim tak ani lai hi ani a ani po chu Angel Nikolai chuan thilpek lo pe ve in chu fina chuan a han en chuan a chunga chuan Angel Nikolai lem chang tui hmel mai adu zong tak mai chu alo oma fina chuan Angel Nikolai ne na lum thu a han chei don ve le chuan Angel Nikolai chu kumkal ta a Angel Nikolai ni a me chano pangte wanga ama ron hau shep tu me chia khan aron chang da dai maya fina chuan makti taka lo en chungin nangma mo ti in alo zota chunu chuan o ni keima evanura kani tuna chuan izir lai tur chu izir chua ve to nge ka be se idorai chang zor de reng hi dik takin ishal thina a tha ma se midang te limna tur ngai to reng chung le midang te mangai na thinlung pu chunga ichiam ani chuan tun a in I chang siam hi atui le zwalang chuwangin tuna chang chuan midang te an limna tur ani chuan nangman tle min lo chan deuh don po ni la phal taka I pe ni po chuan mal somna alo wang lu tam ve le zel dona lum ti in alo shila chutia evanura in ashil zo ve le chuan fina tui taka mu hil lai chu alo har chuak ta hlol maya amu manga thil mu te chu makati in angai twa zui ta neu wa kadora chang ka urle huna chuan midang te limna tur ngai twa reng chung le keima pu rilu thiang nim le midang te mangai na rilu pu chunga lim taka siam ve zel ka tum to don ani ti in angai twa da sau sawa ti chuan chumini a chuan adura changte urle tur chuan phur takin akal ta a adora thlen ve le chuan chang chi sang tui mel tak mai te chu a han siam le tran ta a chang ur chinga chuan Angel Nikolai lempo chu titel ve le in tun chuma hi chuan a fu mel to maya
Apel te chu amoi em mai baka chuan an rim tui em mai bawk ani. Ti chuan adu to ka siam nga nuwa chuan fina chuan a chang siam ho te chu mi te mit la ber turin moi em in a han rem tlar le ta tha ta. Re lo te a chuan ama sabiratan evanurai kha lo lutin fina chuan ador chunga evanurai I alokal le du chu alolom hle maya. Kumkal ta kha chuan achunga vanduai na thlentir tu ang hiya la ama chu lo ngai man to ma se chutia adora alo leng lut a han mo chuan huat na rilu reng pulavin thatakin alo dong sunga. Evanurai chuan fina nena chuan fin Angel Nikolai chang dorzon khat kaduni ti in a han soya. Fina chuan ole te reng mai karon peivat dona nia tia lo changin phur takin parcel chunga chuan Angel Nikolai lem chu a han da lut mola. Som patni ada nuwa chuan pakhat dang da bele in Evanurai nena chuan khale I chang tur chu tuna chang chuan kadora hian dorzon khathi som patni ni to lovin som pathuma ni to jok dona ni ti in lim taka nui sang chungin asoya. Evanurai chuan fina nena chuan iti thahle mai fin tuna chang chuan ithil phalna wang hian mal som na in awum zui le zel to thung don che ni ti in asoya. Fina nena chuan lom thu asoi nu in lim takin dora chang chuan akal chuak le ta ni. Evanurai in a nena thil soite chu atak takin alo thleng le tak taka chumini chang chuan fina dor chu alo lun le chan ta ema dorzon khat som pahni ni to lova som pathuma ti to thu te an han sia dar nuwa phe chuan mun sang sanga changin adora chuan a chang siam te le tumin mi te an lokal khom le da tuawa ador chung le pon lama te po chuan a chang siam le tum tu te mitam tak mai chu an lo in tlar le pu to mai ni. Chu chuan fina chu atilom ema tuna chuan ama jong ai po khan alo hausale zwal to a. Dorzon khat chu som pahni ti to lovin pakhatin tipung to ma se ama jong ain asum lak lu chu alo pung ta zoka. Fina chuan midang te ta na luan chuan a sa jok te chanpui ngai te chanpui te chu alo do zwal te la. Kar top alo ni vele chuan ador chu kharin kotlera te mirithei ho hne na a chang siam sa tui tak mai te chu a thlonin asem kwal ta thin ani. Chutianga ati zia nuwa phe chuan fina dor chu ama jong ai po in alo lun zwal te la. Midang te hne na luang chuaka midang te chanpui a pe mawang te athil ti wanga mi te ta na hlim na thlen tu ani wang te chuan ama po chuan nuam ti in ama jong ai po in anun chu a hlim zwal to hle ni. Ole ato phlenga ka thon tu chiar in longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile tuna chuan pathian thu I longai thlang u thu fing te bung som pakhat na chang somni palina le somni pangana thu hi kan chiarange semdar chu punle zwal na ani a mamo to ka liam kompui chu tlak ran na ni. Mithil phal nun na chu ti thawin a oma mithil phal nun na chu ti thawin a oma tui le chen tu chuan mani po ain le ni. Mirithei le damlo chanpui ngai te kan chanpui chang te thil tha midang te ta na kan ti te hian a thlon ngai reng lova kan pathian du jong tak mai ani wangin mal som na don le zel na po ani a ma che be se kan ni wang te pathian ne na changa thil thammo kan du wang chawa thil tha kan ti thina ne chuan chu ero thil dik ani don chuang lova pathian mal som na kan don te pathiana lom chunga midang te ne na kan sem chua hian pathian alom em thina
amal somna kan dun te mir theizok te le champui ngai te hne na an pek vele hian ama hne na pilet anga pathian chuan min lo pom sakani